Vat duai a, a lehlamah chuan he kalphung thar hian Mizoram rama chengte, a mipuite hi taimakna kawngah kalphung thar hian min hruai lut thar leh ni te pawn ka hria. Heng te pawh hi lawmawm viau ka hria. Tin, kan thlai thar te kan hralh chhuah theihna tura man man zawk kan hralh kan tum a lawmawm chu tih rual chuan kan thlai thar te kan phurh chhuahna kawngah hian a bikin kan bial chhung phei hi chu Link road mumal hi kan nei lo a, kan thlai thar te an hralh ringawt mai la, a phurh chhuahna ah hian sum tam tak kan thlai thar te hralhna man let chungin kan sen a ngai dawn. Heng te pawh hi a changtu Minister te min hriat sak a, hetiang thlai thar kan nei tur phurh chhuahna tur link road te pawh hi min ngaihtuah pui turin kan chah duh bawk a, tin kan lui dung Kan luipui te lui hrang hrang kan nei a, kan ram chhungah heng te pawh hi kal pawhna lui dung lui dung tangkai zawk kan hman theihna turin a panna kawng te pawh kan neih theihna turin a kawng te hi nasa zawk a hma min lak sak tur pawh khan kan ngen nghal duh bawk a. Tin, agriculture link road hi balu te, tiau te, lung te kan lak chhuahna piah lamah a kawng hi thlai thar kan phurh chhuahna atana pawimawh tak a ni angin a bikin ka bial chhungte phei hi chu kut hnathawktu tamna ber bial kan ni awm ang emaw te ka ti thin. Heng te pawh hi kan Minister changtu Minister kha min hriat sak a, a hmun ngeiah te pawh min lo tlawh tur khanin House kaltlang hian kan ngen nghal duh bawk a. Tin, hei kan hrianga Hnahthial District ah hianin School of Agriculture Science, SAS, te kan nei a, heng tin KVK te, heng te pawh hi changtlung zawk leh A nihna tur taka kan hman chhuah theihna turin changtu Minister hian min lo hriat sak a, a hmun ngeiah sawngte pawh saw min lo hmuhpui tur khanin kan ngen nghal duh bawk a. MP Chairman Dima 37na Cooperative Department chungchangin sawi lan ka duh a, Department lar lo tak a niin kan hre thin ka hria hi tin tun kan sorkarah hian a pawimawh hle dawn in lang a, a chhan pawh sorkar inthlai thar pali sawhthing hmarcha hmunphiah leh aieng Ah te hian support price a pe dawn a, cooperative society kal tang lo chuan hmalak an thei dawn lo heng te hi. Heng te pawh hria Mizoram hmun hrang hrangah hian cooperative society kan din dawn. Heng enkawl tur hian district cooperative officer, DCO, kan neih te pawh ngai dawn. Amaherawhchu tunah hianin district thenkhatah chuan nei lohna hmun te kan la nei. DCO hi a bikin ka bial kan district ah pawh kan la nei lo a, heng te pawh hi kalphung thar kan tih dawn kan thlai thar te Mumal zawka kan hralh theihna turin heng te pawh hi min ngaihtuah ran sak tur khanin i kan ngen nghal duh bawk a. Tin, demand 47na Irrigation and Water Resources hi Agriculture leh Lai sector a intodelh kan tumna kawngah department pawimawh tak a ni dawn tih a chiang hle a. Chhawr tangkai ngei pawh kan tum a tul awm e. Nikum June nikua khan ka bial chhung South Vanlaiphai leiletah khilai chawmtu tur khian Zaupui Groundwater Irrigation Project pawh hawn a ni a, solar hmang a nih avangin tangkai takin helai zau lei let eitute chuan an chhawr mek a. Helai zau chauh ni lo South Vanlaiphai lei let a, zau dang bakah kan bial chhung khaw dangte piah lamah kan ramah hian thlai agriculture ka intodelhna tur chuan hei a pawimawh tih hria a, a changtu Minister pawn a tam thei ang ber, zau tam thei ang bera hetiang a hma la tur pawh hianin kan chah duh bawk a ni. Tin, Pi Chairman, tawp lam hnaih tawh ila, demand number 24na Health and Family Welfare hi an sawi lan leh lawk ka duh a. Hei hi kan ramah chuan ram cheng a te ber atanga lian ber thlenga kan chhawr a nih avangin a pawimawh em em in ka hria a. Hei kan vaneiin kan hria a, changtu Minister hetiang lama theihtawp chhuahtu kan nei te pawh hi a lawmawm viau in ka hria a. Tin, hei kan hriat angin sorkar tharah chuan kalphung thar mipui sorkar kan tih angin Health Care Birba, Pe tlak vek te tin mithi ruang phurna tur chungchang te pawh kha nimin lawkah kan hriang a, khang te pawh kha lawmawm viau in ka hria a. Tin kan bial bikah District Hospital kum sawmnga awmna tur kan han nei mai tur te pawh hi lawmawm in ka hria a. Tin Urban Health and Wellness Centre sak mai tur te heng te thleng hian nge a lawmawm in ka hria. Tin a hma kan lo thlen tawh dental chair te pawh nimin piah nimin lawk khan hospital sawlai kan District Hospital a thleng tih te kan hria. A changtu Minister Chungah pawh khan lawmthu te pawh kan sawi leh duh bawk a ni. Tin, kan hriat angin social welfare chungchangah pawh kan sorkar hian a ngai pawimawh hle a. Tar pension cheng za la thin khan cheng sangkhat a dawng tur a ni tih te pawhin lawmawm viau in ka hria. Amaherawhchu chu social welfare hnuaia district state welfare officer hi Mizoram hmun thenkhatah neih kim lo la ni a. Kan sawi ang khan sorkar tharah hianin Sorkar indaihlohna, a thawktu indaihlohna hi lo nasa hle a ni tih tharin kan han hre zel a. Amaherawhchu heng te pawh hi kan bia bikin ka bialah pawh Heng District Social Welfare Officer te pawh hi kan la nei lo a, a changtu Minister chak tak leh fel tak khan min ngaihsak tuahsak dawn pawn ka lo hria a, ka lawmawm ka ti a. Tin, tar pension te pawh la mumal loin ka bulah kar hmasa lawk pawh khan ka bulah an rawn thlen a, tunah hian Lunglei lamah kan buaipui mek a, khatiang khan hemi kawngah hianin kan ram hi hmun hma kan nei tha a, khawvel ram dangin a an nei ang hi kan nei ve vek tih ila sual awm lo e, sualna pawh tam lo ang. Hengah te hian tan lai ila ram chhunga cheng te mipui ten kan thil nei hlu te dimdawiin enkawl ila theihtawp chhuahin tunah kan chhawr lo a nih pawn kan tu leh fate lo awm zel turah hian kan ram sum leh pai lak luhna ber tur a nih tih hria a, kan thil nei hlu te hi tun atanga duat taka lo enkawl turin he house awm tak kal tlang hian kan ngen nghal duh bawk cheu a. Tin hei kan hre anga a changtu Minister hi kan bial chhung pawh min rawn luh chhuah nasa tawh khawp mai ni hre chiang ber tu ning a. Heng hmun hrang hrang hmun pawimawh tak tak kan nei, heng te pawh hi a a ni ta e. Theihna tura chak zawk a hma min laksak tur khan i kan nghen nghal duh bawk cheu nia. Tin, a tawp berah chuan kan Minister pathum te demand hi a tha ka tiin ka thlawp e tih kha ka sawi duh ni e, ka lawm e. Le, lawmawm e. A sawm pakhatna sawi turin a chek bialtu Pu Robert Romoe Royte i lo sawm ang u. Pi Chairperson, Pi Chairman tih tur an ni kha aw. Ti deuhin ka hria a. Pi Chairman hei hun tha tak min pek a lawm hle mai. A hmasain hei kan Chairman hi a chairman laia ka thu ka sawi thei hi ka lawm khawp mai a, an mi thar ti mai la tunlai naupang keini tan keini ang putar tan chuan naupang maia kan ngaih kha a ni a, a nu te zai lai te a nu thian nu te kha kan hriat kha a ni daih a, chuvang chuan a chair a chairman na hnuai thu ka sawi thei hi ka lawm hle a ni, hei vawiinah hian ka lo enkawl ve tawh. Minister of State anga ka lo enkawl ve tawh department pahnih a tel a, hei hian vawiin hi min ti phur a. Hmasa berah chuan DCMA department chungchang hi tawite a sawi kan tum ang a, District Council and Minority Affairs Department a ni a. A hma chuan District Council Affairs Department tih thin a ni a, a huam chin pawh District Council area mai kha a ni thin a. Mahse District Council and Minority Affairs Department tih nih hnu hian ram pum te pawh an huap ve a. He department hi a pawimawh khawp mai a, a chhan chu Mizorama leh India ramah hian Sixth Schedule, Sixth Schedule District Council, Sixth Schedule hnuaia District Council hi India ramah tlem te chauh, chutah pawh North East ah chauh a awm tih kan hria a, chu mite enkawltu department a nih avang hian a pawimawh ka ti a, tin sorkar tharah a changtu pawh Minister machuar tak, Senior Legislator ina an chang te hi a inhmeh mang e aw ka ti a, hei Sixth Schedule chu kan hria a, Tribal emaw eng eng a ni hnam tlem zawk te enkawlna dan Schedule rukna hmanga enkawlna dan a ni a, keini State chu Schedule sarihna kan awm tih kan hriat vek kha. Tichuan hemi hnuaiah hian Government of India scheme te pawh implement a ni a, tun hma chuan implement a awm vak ngai loin ka hria a, tun hnuah chuan Government of India programme lian tak tak te pawh District Council Affairs Department hnuaiah hian enkawl mek te an ni a, hemi chungchangah hian fimkhur taka kal pawh ngai ni tih erawh hi chu kan sawi duh a, a chhan chu Schedule hrang hnuaia in enkawl khan nih ve tlat avang leh a inthlan dan te engkim kha entity hrang deuh an nih avang hian thiam taka han rilru tin a lo zawng te emaw schedule six schedule dinhmun an pe India constitution in a pek ang chiah a an an eng nge ni an culture leh tradition te an identity te vawnhim sak zawng leh promote zawnga in enkawl te pawh A ngai awm e. Police kha lam ka chu sawi thui lo ila. TCMA department hnuaiah hian PMJVK kan han tih thin kha a awm a. Hei hi kan DCMA minister kan nih hnu hian kan hrechiang leh zual ve a. DCA, DCMA department ten lo thawk rim viau mai a. Zawhna leh chhanna kal tawh lamah khan a chhuakah khan a awm chiah lo na. DCMA department hian Mizoram Department hrang hrangin a PMJVK hnuaia project an lo submit tawh, an lo thawn thlak tawh hi engzah hu nge, engzah man nge tih zawhna kha Nizan hmasa vel khan ka keu chhuak nawlh a, mahse amount chiah kha ka hre chhuak zo lo va, nuai nuai hnih chuang chu ni phawt mai ni. 2000 crores ai tam hi DCMA hian department hrang hrang project hi PMJVK tan hian sorkar hmasa hun lai khan an lo thawn thla tawh a, print chhuak vek ta ila eng nge ni a hard copy in ti dawh tawh a, zip pick up trip khat ai hian a ri ta ngem aw tih tur hi he department hian project hi lo thawn thla tawh a, session hmasa lamah te sorkar hmasa hun laiin enga tinge sports chauh enga tinge phul lem chauh tih te a awm thin a, khatiang kha ni reng reng lo tih ka minister ve hnu khan ka hre chhuak a, he he department hian hma zau takin education chungchangah te health chungchangah te leh infrastructure dang chungchangah Hma a lo la thin a ni. A lo la chhuak vek lo, zawk mai zawk a lo ni tih kha kan hmuh ve a ni a. Tunah hian an Minister zahawm tak enkawlna hnuaiah tha zawk, ropui zawk, mumal zawkin thil a kal ang tih te ka ring a. Chutiang tur chuan duhsakna pawh kan hlan duh a. Chutih mek lai chuan October thla vel nge ni aw PMJVK hnuaia install installment 10 crore lo chhuak kha a tang rei vang vang ta khawp mai a, khawi lai tak ang nge tan tih hi ka hre chiah lo a, ka hre ve chiah lo a, Minister zawng tak pawhin nimin khan leh Sport Minister zawng tak nen khan kan han remind nawk nawk a, recess room ah chuan chengkawl leng kir tlan sawi ang vang vang hi a ni deuh em aw, kha pawisa kha an tih danah chuan kha pawisa kha hman nghal mai a nih chuan another 40 crore, crore 40 dang. Rawn release leh nghal tur a kumin chhunga approve sa awm thlap kha niin an sawi a, chuvang chuan Minister zawm tak pawh kan ngen ni sela, tin a changtu dang hei kan Minister dang Finance te pawh a nih pawhin hei kan House Leader zawm tak a awm a, hemi kha sum tam zawk a lo chhuah theih nan release thei angem tih kha kan sawi pah duh a, helai hi a pawimawh riau na a awm a. I financial progress leh physical progress hi a interesting a, a sawi te pawh hi nuamin ka hria a. I PMJVK ah hian physical progress hi financial progress hian a um pha lo nasa khawp mai hetiang anga scheme enkawl hi sorkar thar pawhin tih zel theih chuan a lawmawm ngawtin ka ring a. India ramin State implement tha pathum an thlan zingah pawh khan Mizoram kha kan tel ve a, chuvanga sum release tur zinga thlan te pawh kha kan ni ve niin ka hria a. Chuvang chuan tuna mi hi kan release chuan a dang kan sum harsat lai hian crore 40 sanction tawh sa kha release tur a la awm a. Tin, a hrim hrimin crore nuai singkhat leh sangkua chuang hi PMJV ke hnuaiah hian sorkar thar hian Kan rochuna a sum hman chak chuan lo kal chak zel tur thil a ni tih te kha kan sawi lang duh a ni. Tin, pahnihna chuan Minister zawm tak Pu Silo Sawivunga chanvo tho Art and Culture Department chungchang hi kan sawi duh a. Budget kha kha kan hmu a, nuai sangkhat leh 300 vel a ni a. A department pawimawh ang huin a tam tawk lo deuh ang aw tih hi ka sawi duh a, sum harsatna chu kan hria a. Heng department te deuh hi chu a crore hnih khat han pek belh pawh hian eng nge ni beng thleng thleng a bawp khai tur department hi an tam mai a. PWD a crore 50 pek belh te, crore 30 pek belh te hi chuan theng a thawngah hian a kal vak lo a, chuvang chuan RE lamah te pek belh deuh hlek khan a department ah hian impact lianpui a nei thei dawnin ka hria a, Agriculture department pawimawhna kha chu ka hma miten an sawi tawh a, ka sawi lo anga budget hi ka eng nge ni pek belh hi Inthlahrun lo a, supplementary demand ah pawh rawn lang sel a, a mi sawisel tur chi ni loin ka ring a, chu chu a lawmawm lam tur te pawh a ni a. Hei MCO, Mizo Cultural Organisation ah hian a hmingin President te ka ni ve kan awm ve a, kan tang ve khawp a art and culture leh hemi culture vawnhim chungchangah hian. Chuvang chuan a Minister pawh hi kan tan bur a ni tih te pawh hi kan sawi duh a, tiang chuan ka support na te kan sawi lan piah lamah budget tam zawk Kan state budget atanga theih loh pawhin Ministry of Culture lam a ni emaw, Tribal Affairs a ni emaw, Minority Affairs a ni emaw, multi-sectoral ministry chi kha tam tak a awm a, khang lam atang khan sum zawn chak deuh te hi tha ngem. Tin, hun kal tawha Cultural Village tur atana A minute te pawh kha awm ta in ka hria a, khang te kha kan la, a tak hian a lo la chhuak chiah lo em mi? Khang te kha um zui te tha ngem tih te kan sawi duh a ni. Tichuan a demand number vel hi ka sawi ve dawn lo ka tih kha ka ni chin ka sawi hmasak lamah pawh Agriculture department chungchang hi tawi tein ka sawi duh a, Mechanization chungchang te kha zawhna leh chhanna khan a rawn lang a, pawimawh khawp mai a mechanization hi. Tin kan mechanization tih ah hian tractor leh heng vel ringawt lo deuh hi kan mitthla pawh hi a hun tawhin ka hria a, hei thlai thlai hlo ti mai ang insecticide kan han tiang chi a kut a han theh emaw a ni loh pawhin a spray a han tih vel hi hriselna atan hian a lo hlauhawm viau ni awm tak a ni a, ram changkangah phei chuan an duh lo viau. India ramah pawh hian tiang hian an ti tawh lo nasa a, a hmunin a zir chuan eng nge ni drone hmanga han thlai han Eng nge ni, natna hlo han kah, thlai hlo han kah te hi tul tawh hle mai a, kan sar leh engemaw ka tamna chhan te hi tiang te hi ni thei angem tih kha a awm thei a, scheme hi a awm a, drone, agriculture tana drone inpek theihna scheme chung te chu kan agriculture minister zahawm tak pawh hi kan sawi thawipui tawh a, chutiang zawng chuan kal a van tha awm em tih ka sawi duh a, tin agriculture kan ngaipawimawh a kan sawi kan sawi a, agriculture a Beneficiary, Agriculture hmasawnna atana beneficiary singkhat leh sanga vel telna SDDP, Family Oriented SDDP a chhungkaw sing ruk ah khan singkhat leh sanga chuang kha agriculture ata sector atana tanpuina dawng tur an ni a. Agriculture kan ngai pawimawh kan tih laia khang kan han laksak lawp mai a kha chu a van Fuh lo deuh em? Sorkar hmasa thil tih kha han chhunzawm hram hram ni sela tih kha kan la sawi leh ṭal duh a. Pi Chairman, i thu hma ka sawi chhung kha rei deuh a, khawngaih takin hun tlem te min pek belh turin kan ngen duh che a ni. Tichuan hei Health Care chungchang hi lawmawm khawp mai a, kan Minister proactive tak leh nachang hre tak in a enkawl ni te pawhin a lang a. Hengah hian Zawlnuam Hospital ah khuan X-ray building tha tak an sa zo tawh a, a X-ray khawl pawh tha tak a awm tih niin an sawi a, technician a awm lo a, tin installation tih loh a la ni a, hei hi min lo chhinchhiah hrat sak hram se la, tin zawl kawrtha CHC ah khuan X-ray khawl chu a awm a, technician pawh a awm a, Pu Muanpuia sawi fiah lo ang em em kha chu ni lo deuh mai thei a, mahse X-ray a fiah hlei thei tawh lo a, pawimawh sia khulai area khu A cutter area zau a, chungte chu kan sawi lang ve duh bawk a. Tin, multi multi speciality hospital emaw cancer speciality hospital ADB nena Mizoram sorkharin a an han hmalakna kha chhunzawm zel a ni dawn em tih te kan zawt pah duh a ni. Tin, hei kan department hlui tourism hi tawi te kan sawi leng e aw Pi Chairman, hei tourism department ah Hmalakna tam tak an lang tan chho zel hi lawmawmin ka hria a, helaiah hian Saski hnuaia Thenzawl Golf Resort kan Chief Minister zawm tak bial a internal road han tih changtlunna tur te, Chawngte Tourist Lodge han tih changtlunna tur ang chi Kan hun laia budget kan la sum kan lo dah ve kha la kal zel em la kal zelin ka hria a, khang hmang khan engtikah nge hmalak thei ni ang tih te kan zawt duh a. Tin, Unity Mall atan hian Vaibel chhe Vaibel chhe 27 nuai nuai 1270 tam tham khawp mai building pakhat sak nan chuan central sorkharin a allocate a, kha kha a takin engtik nge tih than thei ni ang tih kha kan zawt duh bawk a ni e. Awle tawp nan chuan vawiina kan minister pathum te demand hi demand hmang hian eng nge ni ramin hmasawnna a thlen ngei theih nan duhsakna ka hlan duh a, tin thil tha an tihna kawngah chuan theihtawp chhuahin Kan lo tawi awm dawn a ni tih kan sawi duh bawk a ni e, ka lawm e. Nei lawm awm e. In speaker helai awm khan kha lama kan thut khanin a nem viau maw kan tia, keimahni lam hi kan khawng em, thu kan lo awi lo em a nih hi ka tia. Tin, warning bell minute kua kan hmeh khan kan hmanhmawh dawn amaw tih khan sawi tur hi kan ngah chauh hian a lang deuhin ka hria. Chuvang chuan minute riatah hian ka rawn hmet anga Muangmarin minute hnih kha in la nei dawn a, he khalaiah khan a conclusion a pawh kha ngaihtuah tel ula tha awm e. Awle helai kan ziah dan indawt hian kan kal anga East Tuipui bialtu Pu Ramthanmuai lo sawm ang u.